Awle, tun tumah chuan Daniela bu kan zira kha kan chhunzawm leh dawn a, bung sarih thleng khan kan sawi tawh a, kan zir tawh a kan tiang chu. Tun tumah chuan bung riata Beram pa leh Kel pa chanchin kan zir ve tawh thung dawn a, Kan thupui khel ho leh tur hi a pawimawh em em mai a, chuvang chuan tawngtaina nena min lo zirpui leh theuh turin Krista hmingin kan insawm tak meuh meuh a ni. Kan thupui turah chuan Beram pa leh Kel pa atanga zirlai tih a ni ang. Daniela bung riat hi a pawimawhna tam tak a awm a, a chhan chu bung kua atanga bung 12 thleng innghahna a nih avangin a pawimawh em em mai a, tin, Daniela bung riatah hian hrilh lawkna sei ber kum 1300, ni 1300 chungchang kha a lo lang ta a, hei erawh bung kuaah chipchiar zawkin kan zir ho dawn a ni. Tin, Daniela bung riatah hian Lal Isua mihring fapa meuh mai he inlarna hrilhfiah tur hian a lo kal a, chuan Gabriela kal tlangin He inlarna ropui em em mai hi a hrilhfiah ta a, Daniela hnenah khan. Chungte vang chuan he Daniela bungriat hi a pawimawh leh zual a. Tin, Daniela bungriat chang khat atanga chang 14 thleng hian inlarna chanchin a ni a, chumi piah atang chuan kha inlarna kelpa, berampa kan tih te kha a hrilhfiahna Gabriela kaltlangin Daniela khan a dawng ta a, chungte chu tawite in tun tumah in zir ho dawn ang aw. Daniela bungria chang khat chang hnih hian en ho ang. Lal Belshazzara rorel kum thumna ah chuan ka hnenah, Kei Daniela hnen ngeiah hian inlarna a lo lang a, a tira ka hnena lo lang hnuah khan Tin, inlarnaah chuan hmuh ka nei a. Hetiang hi a ni a, ka hmuh lai chuan Elam biala Soson lal inah ka lo awm a. Tin, inlarnaah chuan hmuh ka nei a, Ulai lui kamah ka lo awm a, a ti. Chhiar chhun zawm ang, chang thumah. Tichuan ka mit ka han len chho va, ka han en a, ngai teh. Lui bulah chuan beram pa ki pahnih nei hi a ding a. Tin, ki pahnih te chu an sang dun hle a, mahse pakhat chu a dang ai chuan a sang zawk a, a sang zawk a chu a lo chawr hnuhnung a, tih hi kan hmu ta a ni. Tuna kan chhiar zawh tak ang khan inlarnaah chuan beram pa ki pahnih nei Sang tak mai nei a kha a hmu a, chu chu Daniela hian a ngaihna reng a hre lo va. Kan sawi tak angin chang 14, 15, 16 kan en chuan chu inlarna chu mihring fapa Lal Isua chuan hrilhfiah turin a lo che chhuak ta a, inchhiar reng reng ang aw, chang 14 atangin. Tin a tih hi a ni a, kei Daniela ngei hian inlarna chu ka hmuhin A awmzia hriat ka tum a, tin ngai teh ka hmaah chuan mihring anga lang hi a lo ding a. Tin, Ulai kam tuak inkarah chuan mihring aw, Gabriel, inlarna chu he mi hi hriatthiam tir rawh tia han ko hi ka hria a. Chutichuan ka dinna chu a rawn hnaih a, tin, a lo kal chuan ka hlau em em a, bawkkhupin ka tlu a, mahse ani chuan ka hnenah aw mihring fapa, Hrethiam ang che, inlarna chu tawpna hun a mi tur a ni si a, a ti a, tih hi kan hmu a ni. Heta mihring aw, mihring ang a lo ding tih hi Lal Isua a ni a. Chuan chu Lal Isua chuan Gabriela chu Daniela'n inlarna hmuh a hriatthiam loh chu hrilh hre turin a tir ta a ni tih kan hmu a ni. Awle, kal chhun zawm ang, chang 19 ah chu beram pa ki pahnih nei ki sang tak mai nei a chu tunge, enge a nih tih kha Gabriela chuan a hriat tir ta a, inchhiar ang aw, beram pa ki pahnih nei i hmuh kha Media leh Persia lal an ni a, a ti ta chat mai a ni. Daniela bu hi kan sawi ang khan Babulon in khawvel a awp a, chuan Medo, Persia, Greek, Rome khami lal dawt chho zel lo lal dan tur hrilhfiahna bu a ni deuh ber a. Tin, a hmasa bung sarih pawh khan hrilh lawkna reng rengah chuan ramsa chuan lal ram a entir a ni tih kan sawi tawh a. He Daniela bungriatah erawh chuan Babulon Ni tawh lovin Medo leh Persia atangin bul a tan ta a ni. A chhan chu Babulon kha a tlawm tur, a tlawm tawh te kan ti ang chu maw? A nih tawh avangin he bungriatah hi chuan Medo leh Persia lalram atangin bul a tan ve thung ta a ni. Chu Beram pa ki pahnihna chu eng maw? Babulon titlawmtu Medo leh Persia kan tih te kha an ni a. Medo kan tih kha Lal Daria lalram zawk a ni a, chuan Persia kan tih kha Lal Kur lalram zawk a ni tih kha kan hriat nawn leh atan kan tarlang leh duh a. Chuan chu Beram pa ki pahnihna Medo leh Persia lalram chu Khawvel a awp mek lai chuan changa en ang aw, inlarna a hmu chhunzawm a, tin ka ngaihtuah mek laiin ngaiteh khawthlang lam atangin lei pumpui chungah hian kel pa a lo thawk a, lei pawh a khawih lo, tin kel chuan a mit inkarah hian ki langsar tak hi a nei a tih hi a hmu chhunzawm leh ta a ni. A mangang hlein a rinawm. Chu kelpa chu eng lalram nge ni ta ang kan tih chuan Daniela bungria chang 20 kan en chuan hetiang hian Gabriela chuan a hriattir leh nghal a ni Daniela hnenah khan. Tin, kelpa hmul chhur mai chu Greek lal a ni. Tin, a mit inkara ki ropui chu lal hmasa ber a ni. He lal hmasa ber hi tunge kan tih chuan Alexander-a kan tih kha a ni. Greek lal Alexander-a kha a ropui em em mai a ni. Chu kel pa a mit leh mit inkara ki ropui tak mai lo chawr lal ropui em em Alexander-a leh Medo leh Persia beram pa ki pahnih nei chu A intauh ta a ni, an insual ta a ni. Chu chu changruk chang sarih en ang aw. Tin, Berampa ki pahnih nei lei bula ding ka hmuh kha a rawn pan a, a chak theih tawpin a zuan a. Tin, Berampa chu a fin rawkin ka hmu a, a chungah a thin ur em em a, Berampa chu a to va, a ki pahnih chu a tih tliah sak a. Amah khing turin Beram paah chuan chakna reng reng a awm ta lo. Leiah a theh thlu a, a rap bet a, Beram pa chu a kut ata chhan chhuak thei reng reng an awm lo, a ti ta a ni. Chu inlarnaah chuan kan chhiar zawh tak ang khan Beram pa ki pahnih nei lian tak mai kha tunge lo do kan tih chuan kel pa A mit leh mit inkara ki ropui tak nei chuan a va tauh churh mai a, a bawk rawp tlu ta hnap mai ni kan ti ang chu. Chuan Berampa chuan chakna reng a nei ta lo va, amah bei let turin engmah tih thei nei lo. Chu chuan enge sawi tum kan tih chuan Berampa kan tih kha Medo leh Persia lalram, Medo leh Persia titlawmtu kha Kelpa a ni a, chu chu Greek sorkar lalram Alexander-a kan tih kha a ni. Chu chu khawvela thil lo thleng tur a kha Daniel-a hnenah khan inlarna Lalpan a pe chhunzawm leh ta a, chu chu a lo thleng leh chat ta a ni. Aw, Daniel-a lehkhabu hi e, Kristiante tan chuan a va han pawimawh teh em ti rawh u. Ringlo miten in Bible hi engmah a ni lo ti thin mah se, kan Bible hi engkim hretu leh engkim hmu tlangtu a nih zia chu Daniela bung nih, bung thum, bung li, bung nga, bung ruk, bung sarih, bung riat, Daniela bu ah hian a fiah lutuk mai a ni. A bik takin he bung riat ah ngat phei chuan Medo leh Persia tlawm dan tura kha chiang em emin kelpa kal tlangin a hmuh tir a. Chu kelpa chu Gabriela chuan Greek a ni a han ti leh nghal chat mai a ni. Awle, kal chhun zawm ang, chang riat en ang aw. Tin, kelpa chu a inti lian ta vak mai a, a lo chak lai tak chuan a ki ropui chu a tliak ta a. Tin, a aiah chuan ki langsar tak pali kawl kil li hawiin an lo chhuak a tih hi a hmu chhunzawm ta a ni. Chu kelpa chuan Beram a tihtlawm tawh hnuah chuan a ki ropui tak mai a mit leh mit inkara ki-a kha a tliak ta. Chu chuan eng entir? Alexander-a kha a tlawm, a thi, a tlawm ti ila a thi ta thut mai a ni. Kum 33 mi lek niin zu heh lutuk a do tur khawvel a nei tawh lo va, chuan a tawpah chuan sikserh natna in a thi ni tih a ni a. Chu chu he kelpa mit leh mit inkara ki tliak khan a lo entir a ni. Chuan ki pali hian enge entir kan tih chuan Alexander-a a thih tawh hnu khan kawlkil li kan ti ang maw khawvel pumpui Alexander anga awp thei tur kha an awm ta lo va, a mihring zawngin hmun li ah an in then darh ta a, khawvel an la awp ta hram hram a ni tih kha kan hmu ta a ni, khawvel thil thleng tak tak a ni. Chutichuan Daniela chuan inlarna a mu chhunzawm a, Daniela bungriat changkua changsawm en leng aw. Tin, an zinga pakhatah chuan kite takte a lo peng chhuak a, chhim lamah te, chhak lamah te, ram ropui lamah te, chungho awm thenkhat te leh arsi thenkhat te chu leiah a paih thla a, a rap bet ta hlawm a. A ni, chung ho awm lal thleng hialin a inti lian a, haral thil lan awm fo chu a lak bo sak a, a hmun thianghlim awmna chu tihchhiatin a awm a tih hi inlarna a hmuh chhunzawma chu ni ta a ni. Hei hi tlema kan zir chip chiar deuh tura chu a ni a, kiti takte kan tih hi Daniela bung sarihah khan kan hmu a. Daniela bung sarih inlarna kha Daniela bung riat hian a chhunzawm a ni. Daniela bung sarihah khan ramsa pakhatna kha sakei bak nei a ni a, chu chu Babylon lalram entirtu a ni a, a pahnihna kha savawm a ni a, chu chu Medo leh Persia entirtu a ni a, a pathumna kha keite lu pali nei kha Greek lalram entirtu a ni a, lu pali khan tuna kan sawi zawh kelpa ki pakhat a tliah tawh hnuah ki pali lo chawr chhuak kha Alexander-a thih tawh hnuah Lalram Palia an in sem dar a ni tih kan hmu a, chuan sa palina kha sa tih bai awm a ti Daniel Labung sarihah chuan chu chu Rom Lalram Lal Isua pawh kheng bet tu a kha a ni. Apostol te pawh that tu, Kristian tam tak te suat tu sa tih bai awm kha a ni a, chuan chu sa tih bai awm chuan kiti tak te a nei a, Ki sawm a nei a, ki sawm zingah ki ti takte lo piang chhuak a, chu ki ti takte chu khawvel awptu a ni a, chungnung bera Lal Isua pawh a do dal leh a tia kha Daniel-a bungsereh khan kan zir tawh a. Chu ki ti takte chu Rom zawha khawvel awptu Roman Catholic Kristian Rom kan tih a kha ni tih kha bungsereh khan kan zir tawh a. Bungriatah erawh chuan He kiti takte hi Rom Lalram leh kha Kristian Pope Lalram kiti takte ram takte Vatican saw vawi leh khatah kiti takte hian direct takin Rom Lalram leh Kristian Lalram kha a kawp nghal a ni tih kha ka han sawi tum ber chu ni ta a ni. Kan man thiam em aw? Kan man thiam loh chuan comment na lamah te kan inzawt leh dawn a nia. Awle, chu chu ki pali atang chuan ki ti tak te lo peng chhuak tih hi Kohhran tam tak ten kan zir dan a inang ta lo ta. Thenkhat chuan Antiochus a kha kha Greek lalram atanga i Jerusalem run leh tu, Jerusalem ti duh dah tu tiin I an zirtir a, mahse Antiochus-a kha chu a nih theih loh dan chi hrang hrang sawi tur a awm a, a chhan chu Rom lal ram entirtu a nih tlat avangin he kiti takte hi a ni kha chuan khawvel pumpui a awp ngai reng reng lo va, sawi tur tam tak a awm a nia. Chuvang chuan Lal Isua pawh hei heti laia chang sawmah Chung awm ho lal thleng hial hi a inti lian a tih hi Lal Isua Krista dodal tu a kha a ni a. Chuvang chuan he Antiochus kiti tak te anga an puah hi chu a nih theih loh zia tam tak sawi tur a awm a ni. Awle kha lam kha chu tun tumah chuan kan sawi vek seng dawn lo va. A tul a nih leh ni dangah a nih theih loh dan chi hrang hrang kan tarlang leh dawn a nia. A chhan chu khawvel awptu a ni lo hrim hrim Antiochus a kha. Khawvel awptu leh kite tak te a entir chu Rom Rom Lalram a ni. Rom khan kan sawi ang khan Lal Isua an kheng bet a, Lal Isua tirhkoh Apostol te arsi lian tak tak te pawh kha a rap bet a, a ti tlawm kan tih ang chu a that a ni. Tin haral thil lan awm fo te pawh a la bo a, aw hmun thianghlim kan tih thin Jerusalem Temple pawh kha AD 70 khan Rom Lalram hian a lo ti tlawm tawh bawk a ni. Chuan kan sawi tak ang khan he kiti tak te hi Rom Lalram leh a hnuah khawvel Rei tak awptu Vatican sawram te tak te. Roman Catholic lalram kan tih khawvel rei tak lo awptua kha a lo entir a ni. Chu chu hetiang hian Daniel Bungriat chang 11 20 ah han chhiar leh ila, Saw Vatican khawvel rei tak lo awptu Lal Isua dodaltu lo ni thin a saw. Hetiang hian inzir chiang ang aw. Tin, mi thianghlimte tawng ka hria a, Tin, mi thianghlim dangin tu emaw lo tawng a hnenah khan haral thil lan awm fo te, titiautu bawhchhiahna te, hmun thianghlim leh awm ho chu rah beh tura pek an nih te chungchanga inlarna chu entia rei nge ni dawn a ti a. Tin, a hnenah zing leh tlai sangni leh 300 thlengin tah chuan hmun thianghlim chu thenfai a ni ang a ti a. Hei hi Bungkuah chipchiar zawkin Hrilh lawkna kum 1300 chungchang, ni 1300 chungchang hi chu kan zir chipchiar dawn a ni. Amaherawh chu kan sawi tum taka chu he kiti tak te Roman Catholic khawvela rei tak lal hna lo thawktu hian Lal Isua dinhmun a lo chuhpuina chu kan tanah Lal Isua a thi a, vana a lawn khan a awm mai mai lo va, hmun thianghlim leia sak ni lo vana Pathian sak zawk mihring kutina a sak ni lo hmun thianghlimah Lal Isua'n kan tan puithiam hna kan aiah min awhsak a. Timothe thawn khatah pawh khan kan hmuh kha. Chu chu Saw Vatican ram te tak te, ki te tak te a chuan tunah hian Lal Isua'n kan tana puithiam hna a thawhna hi a lo chuh leh ta a. An lehkhabu inchhiar teng aw. Pathian lehkhabu-a Krista chu Kohhran lu ber a nihna a hming chuana zawng zawng chu Pope nihna nen a inang vek a ni tiin khawvelah an tlangzarh a. Chuvang chuan Saw Vatican khawvel rei tak lo awptu Pope sawn sual ngaihdam theihna a nei a. Tun thlengin Father kan tih te, a kut hnuai Bishop ho zawng zawng te pawh hian sual ngaihdam theihna Paradis-a thawn theihna hi an lo nei ta zel a ni. Mahse, kan Pathian thu-ah chuan Timothe thawnkhat bung hnih changa kan en chuan Pathian pakhat chauh a awm a, Pathian leh mihring inkarah palai pakhat chauh a awm bawk a, amah chu mihring a ni, Krista Isua chu a lo ti. Saw kite takte khawvel rei tak lo awptu Vatican sawn Lal Isua'n Pa leh mihring inkarah palaina a thawh a kha a ni sawn keiman ka thawk tawh a, Lal Isua nihna zawng zawnga chu keimah hian a awm tawh a, tiin puithiam lu ber nihna, misual ngaihdam theihna hi an lo inpe a. Chuvang chuan Lal Isua dodal ngamtu khawvel lalram zinga Lal Isua dodal ngama a nihna va chuhpui ngamtu, puithiam hna Lal Isuana kan tan a thaw a, va dodal ngamtu leh a mi Kristiante that ngamtu chu Saw Vatican Lalram te takte leh Rom Lalram lo ni tawh thin. Rom leh Vatican Lalram hi kiti takte ina a lo entir a chu a ni tih hi chiang em emin Bible atangin kan zir thei ta a ni. Awle, chu chu kiti takte kelpa ki pali tanga lo piang leh kan tiang chu kan hmuh leh tak kiti takte kha Rom Lalram leh a hnuah khawvel pumpui awptu Lal Isua Krista ringtute Mari be duh lo chu suat char char tu Lal Isua Krista ringtute thattu vanneihthlak taka 1570 kumah Martin Lutheran Mari hi Pathian a ni lo, Lal Isua hi min chhandamtu zawk a ni ti a a lo siam that leh a kha kan la hria ang a. Martin Luthera khan Lal Isua rinnei siam tha lo phei se chuan khawvelah hian Lal Isua kan be dawn reng reng lo, Mari vek a ni kan la biak dawn. Khang zawng zawng Khawvel a thil lo thleng tur Daniel-a'n a lo hmuh a kha a hriatthiam mai si lova kha Gabriel-a chuan a va hrilh ta a ni. A van ropui tak em! Chu chu nia tihian i enkhaikhawm dawn ang aw. Daniel-a bungriatah chuan Beram pa ki pahnih nei kan hmuh chu chu Medo leh Persia lalram. Chumi zawhah chuan kel pa kan hmu a, a mit leh mit inkarah ki ropui tak mai a awm a. Chu chuan Beram pa chu a tauh ta, a titlawm ta, chakna reng nei lo khawpin a siam a. Chu chu. Alexander-a'n Greek ram a han kaihhruai khan khawvel awp mektu Medo leh Persia a ti tlawm a, khawvelah a lian ta em em mai ni tih kan hmu a. Chuan chu ki chu a thlawn ta a tih kha Alexander a thi ta tihna ang a ni. Chumi zawh tawh hnuah Alexander a thih tawh hnuah chuan kelpa tang kawl killi thlenga intar chhuak kan tih ang chu ki pali a lo chhuak chu chu Greek lalram pali inthen sawm kha a entir a. Chu ki pali tang chuan enge lo chhuak leh ki te tak te a lo chhuak a. Chu chuan enge entir? Lal Isua khengbettu, arsi lian tak tak Apostol te thattu ngaisatu a kha Rom lalram hmun thianghlim pawh ti tiau a ti ten ti bawrh bangtu a a kha tu nge kan tih chuan Rom tho AD 70 khan i Jerusalem temple kha tihchhiat vekin a awm a. Chu mai pawh ni lovin chu ki ti tak te a hnua lo lal leh chu Rome atanga Kristian lo piang chhuak Roman Catholic kan tih kha a lo piang chhuak leh a. Saw Vatican ram te tak te ki ti tak te a saw ni a sawi tum ber a chu saw mi ram te tak ten khawvelah kum sangkhat zan 60 chhung a awp lai khan Lal Isua nihna zawng zawng chu a chhuhsak a, a dan leh a thupek te a ti danglam a. Chuan vawiin thlengin a nena sual thupa chawitute chu a lo ngaidam a, a lo sawipui thin a. Mahse Bible kan en chuan Pathian leh mihringin inkara palai hnathawktu awm chhun chu Lal Isua chauh hi ni. Hmun thianghlim ber van a awm pawh, vana awm Lal Isua Krista pawh tunah lei atang hian a do a, a nihna a chuhpui ta a ni tih kan hmuh a ni. Chu inlarna ropui em em a hmuh chuan Daniela chu a chau a, a hre lawk lo a nih kha. Hnih nga hnih ruk kan en chuan tin zing lam leh tlai lam inlarna sawi tawh a kha a dik a ni. Mahse inlarna chu ngawihpui rawh, ni tam tak hnua mi tur a ni si a, a ti a. Tin kei Daniela chu ka chau a, tin ka tho va, lal chu mak ka ti em em mai a, mahse tuman an hrethiam lo kha, vawi leh khatah a hrethiam mai lo. Mahse, Gabriel-a kal tlangin chu inlarna ni 3,300 chungchang te, chuan khang Beram pa ki pahnih nei te, kel pa ki pali nei ki pakhat nei kan tih ang chi te, ki ti tak te lo piang chhuak kan tih ang chi zawng zawng kha Gabriel-a kal tlangin Lalpan a hrilhfiah ta a. Amaherawh chu kum 3,300 hrilh lawkna sei ber erawh Bungkua ah kan mu chho tan dawn a ni. Chu chu ngaihnawm deuh mai Bungkua ah zir leh tur kan nei tihna a nih chu. Engpawh ni se Daniel-a bungriat ah hian khawvel lal lo awm zel dan tura kha Daniel-a hnenah Lalpan a hriat tir leh a. Chung chu Medo leh Persia kha Berampa ki pahnih nei entirtu ni. Medo leh Persia an lal dawn chumi zawhah Kelpa kha Greek sorkar a ni. Chuan Greek zawh tawh hnuah ki pali kha chu Greek lalram pali inthensawm entirtu nia, chumi tang chuan ki te tak te lo piang chhuak kan tih kha Rom lalram leh a bik takin Rom a tlawm tawh hnua ram te tak te khawvel awp theitu Roman Catholic Rom Kristiana kha kha ki te tak te ngei kha a ni e. Lal Isua hmun thianghlim awm pawh a dinhmun a va chuhpui a. Kristian te nasa takin a ngaisa a ni tih a kha chiang em em in khawvel thil lo thleng tawh atangin kan hmu a, chu chu Bible in min zirtir dan a ni bawk a ni. Chu zawng chu Daniel-a bungriatah khawvel lal indawt chho zel dan tur a lo sawi a chu kan zir theih ni mai se. Khang kan zir kan sawi tak zawng zawng kha tawngtaina nen ngun takin min lo zir nawn pui zel dawn a nia. A thu kan sawi kan zir te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.